March nili kumsang khat zakwa somriat pariat khan Toronto police in call poimo tak andonga khawchhak lamah mihring taksapeng niawm tak chhar ani thu an ron hriat tira a bozi turin investigator te chu an thok chhuak ngala a hmun an va thlen chuan mihring taksapeng hnuai lam khup china intan ke tangla in vua kim si hi an hmua alandan mai chuan sakolin konga a hnu hrep hnu a ang hle Investigator chuan rang takin ke bung an hmu na hmun ma chu mi pui tlo po theilo turin an hung kual chuak ngal veka an hu chuina tangkai theitur zon belin an buai ngal hle reilo te a investigator te chuan a thlang lokalui kama ke bung le lam an hmule tanol maya Toronto nu chui thiam te chuan an thil hmu chu rap thlak an ti hlea sakol chet na nu ma ani lo vek poin misuak swal heavy u chuak tak chet na ani nge an ringa ti chuan an thil hmu chhuate chu forensic lam mi thiam te an dik turin an thona forensic pathologist-ten ke bung chu an han zir chianga atan tu chu medical field lama thiam na le ton hriat nei ani nge arinom hlea tak sapian pui rural in rem feldan ne na in rem taka tan thlap nin tual thattu hian athil ti hi a hre chiang hle niarin ani amai ro chu an victim chu mei chiange mi pa ani ero hriat mai thei ani lova a ke sai sa tanga an chui chho angai don ani Toronto Police Department chuan Canada rama police agency dang zongzong te hena thu thon chuak ngalin tual thattunun rong tak Canada ram chunga a omrin ani thu le atul anga lo bozui turin an hriat tira ti chuan mihring ke bung an hmu atang ani thumna Toronto Police te chuan Ontario Police te hena tangin call poimo tak andonga kar khat liam ta khan mibo report an lo don to thu an ron shrila Toronto Investigator te chu Ontario a chuan kalin an mibo Melissa chanchin chu an han zir chiang ta Melissa hong hi kumsang khat zakwa somriat pani khan China tangin au OG hongi ron finin Canada chuan apem luta Melissa hian violin atum thiam lea chu a thiam na chu sum siam na rem changa mangin in lama naupang engemazat azirtir china University a English subject zirbokin Canada chuan atlang nel veta thuaya Melissa chu mi poisoi hlau tak ngai na tomle thiam thil nga ve tak ani thu au oji chuan asoi kar khat liam ta khan an u naw chuan zanri ei chuak turin ruahman na an siama amai ro chu Melissa chu ahuna aron lang ve thei ta reng lo maya anga thon thak nuwa au oji ngai thalo chuan Ontario Police te hena report a theluta chu zana tang chuan Melissa chu chin hriat lovin alo labo charani Melissa bo thu a report lai hian oji chu police te ma a timin azam hle nia hriat ania atira chuan a chan po an hrathiam mai lova amai ro chu oji teram China police te cheziale an nung changte an han don puya thunei tu te ma chude ka a om chu mak anti tawak lo Investigator te chuan Ontario mi bo Melissa file an muang ang te chu anan dap kuala an rin ang ngein Toronto an kebung charle Melissa ke chu aloin tiat chi maya Investigator te chuan an inakala a pheikhok te han zir chian deuh thain an sheta ti chuan Investigator te chu Melissa te na chuan kalin a pheikhok te chu zir chian thei turin forensic lam mi thiam te hna an ke bung chhar nen chuan an thon ta pheikhok chuat pha a in sola chuan fingerprint anga chui thei turin ke thla an hmua ti chuan plastikin an ke bung lem charang chi chuan a lem an siama pheikhokah chuan an han rol lut ta ke tang thla an chui chua zong nen chuan aloin mil thap maya ti chuan Toronto an ke bung chhar chu Ontario Chinese nula Melissa hongi ke nge yani ti an finfia theita Investigator te chuan an thil hmu chhuat chung chang chu Melissa u Audrey chu an han hrila alo tuar thiam lo hle Investigator te chuan bialpa anei le nei lo te an han zota Audrey chuan Melissa chu a bialpa nen anin thenna ala rei lo thu le anin then nuwa an unawa in an lua dun thu asoya
milisai bial pa chu Chinese mi ve tho rui weng pan nin Chinatown na dor anei thu asaya ti chuan investigator te chu Chinatown na chuan an vakal ta ngala pen chu adora tloin abial nu hlui thi chungchang te chu anan shila anin ngai zon lai boruak te anan zota pen chuan milisai nena anin du thin zia te le anin ngai nat zia te anin duat ve le thin thu te soin milisai tan chuan engkim ti ain huam thu te in ti thiam lo na po an nei lem lo thu te asoi boka milisai nen anin break chan ber po a hriat lo thu le anin then chu hreom ati thu alo sei du boka investigator de chuan chu te in ti thiam lo na po nei lova an hanin ban ringot mai chu mak an ti lea pen chuan sei chua du lo thil zep ruk engemo anei niin an ringa ti chuan an beng popanga vai ho chu ni se ma se vun ngo ho chu an dan adang tlata thatakin thil dang engemo sei thei anei le nei lo te an han zot lea pen chuan thu chiang jok an hriat du chuan milisai bial pathar Ross Huntera an English professor beturin alo shila milisai nena anin ngai zon lai in khata an chen dun lain rosa chu chachun ei tura alo len thu le a mu lai renga an pani chuan anin chhai dun vel thu te asoya chumini atanga thlakat nuwa milisai chuan a chhuwa sani in pen chuan ain soya thik thu chia ti hriat takin abial nu hlui chu rosanen chuan hun an man dun tam zia te po asoi lang nge nge investigator chuan Ross Hunter thona university a chuan kalin milisai nena anin kar thu chu an vazot fi avelea Rosa po chuan zep lem lovin milisai chu angai na thu alo soya penan chu ti chuan ati chea engei ngai dan ti in anin kara rapper beef cho chhotum ang main an zot velea Rosa chuan thatakin thilom dan alo seifia an ina avalen tum chuan milisai chu a chhai nge ya ma se alo chhai bek velem lo niin asoya atnuwa milisai chu chhuwa puya som tumin avakola penan phone lo lain milisai hlat theyang ber om turin aron shil niin Rosa chuan asoya chumi nuwa tang chuan milisai chu class po akal ngai talova mu po anin mu le to lo thu asoi bok investigator de chuan abial panen an cheng dun ti hrengreng chunga avakol kher na chan chu an han zot lea Rosa chuan ngai samdevin milisai chu chelawati thuin investigator de chu achanga chuti an ti ti lai chuan thilangai to chuak thuta milisai nen chu chhun anei dun tumin apem na le khachung changa har satna ato thu le aril ruha thu ashil ni in Rosa chuan ain soya chu thu chuan investigator te ngai tuana article thui le dan lova Canada lo lut rute ani them human trafficking mihring in shal na manga tol ruk te alo ni reng them ti chu zona om thei alo ni ta Canada pem lut te hi mi bo case an om le zeu thina heng mi bo te hi atlang puin an bung ro phurman $US singa tanga sing ruk bor vel chu an pek thei lo awanga human trafficking victim lo ni ta te an ni thin amai ro chu investigator te chuan zeldin turbak engma tak tak an lamu chuak thei chuang lova masona seitur om lovin thlakhat chu aliam vele maya milisai bo chan le rong taka tha ani dan te chu chui chhual lovin aum mai te po a hlawm tran tale amai ro chu Canadian investigator te chuan an case chin fel lo da trol chu an du lo ber te zinga mi ania milisai bo nia ani man dan chu anan chui chole tran ta aboni chuan milisai chuan Chinese mechenau pang pakhat violin azirtir ti an hre chuaka investigator de chu mechenau pangte na chuan an vakal ta ngala chonglet tu tur hroina chang po shelo chuan an vapan ve top maya Asian khosak phung an lo shawak lo nen pekhok phel thlapa in zana lan tir na chang po an shelova an voi khat vatlo na chuan an lo dong song thawak lova an duang chan na po an mu theilo trong in hriat thiam ton lo na lam ai main mingo police officer an rin ngam lo na chuan anin komna boruak atirit lea anni chaina sipai shok shwal ho lo ma chon thangtan chuan sipai shim shim hlau na le rin ngam lo na nei kha thil om lo tak po ani om lo ve milisai thina hian Canada Asian mi pui te chu a thong na hlea a vuina program te po ursun takin an manga investigator chuan milisai thi chungchanga chuan a chipui
khawchhak mi te chuan an laka thil zep ruk engemaw tak an nei niin an hria milisai vuina in khawma chuan undercover agent tirin arukin an vatel veta milisai bial palui pen apo telvein atuar na hlea atrap bang theilo chuti lai mek chuan milisai pem na le khapoi mo te chu thunei tu ten an lo hai chuak thei hlau maya felfai taka danang thlapa Canada lut ani ti an mu chuaka ti chuan tha ani chan tur om ang an lo ngai tua to human trafficking chungchanga an rin hlelna chu adik thei talova investigator de chuan thathara ngai tuana dang an sen atul le don ta milisain ngai saka to dana tol thatu chuan medical lama thiamna engemaw tak anei rin ani angin abial pa Professor Ross chu investigator de chuan aina an vatlo lea a document poimo te anan en saka chuting lam hoizong medical certificate le document pakhat ma hmu tur aum tlat lo mai ti chuan Ross chu rin hlel chan tur aum talo investigator de chuan ma han lak vak ngai na an sheto lo lea a vuina in khoma la eng thil thar ma hmu chhuat tur aum bok si lo chutia an next move tur ngai tua rilruan sen lai mek chuan milisai u Audrey Hongi chu Ontario Police Station a aron lang vele hlol mai tuntum chu tlemin police te bula angai angam ta dewa he tual tha thua thil poimo tak ni thei atira tanga a hriat ruk to apon chuangam lok lo chu aron sei chuak ta anaw chu abial palui penan ati du da thin thu a sei chuaka alaizon nu chu angai tua thin thu sein an bazar ho chuma penan melisai a merbete mi mulai po hanvin mai a she lo thu tele kutathak thin te chu a sei chuak ta vek maya hathu sei chuan investigator te beng a ver ta lea chuta oji chuan aya chiang zo khathil an hria du chuan miss fongi milisai violin student nuin seituranga thu investigator te hena chuan a sei zuya kong ain hai ko chanta investigator de chu pifongi na chuan an kalngala tuntum chu chongle tu turpo an hruai thlap to pifongi chuan a bo mania milisai chu afanu violin zirtirin anina aron kal thu asoya chuti anin zirtir molmol lai chuan abial palhui pena churon kalin milisai nena lekha aron peya chu lekha a chiar zo vele chuan milisai mel chu mu thein adang lam ngala adur ngal khup khup niin fongi chuan asoya until zirhun po chu pottoin milisai chu thinrim mel zeta achua thu investigator te chu ashilta investigator te chuan pena chu vapan ngalin miss fongi thil sei chungchang chu anhan zot fia abonin milisai chu adora aron kalle kallote anhan zot ngala pena chuan milisai chu alo kallo thu le lekhathon chu thenna thai koi bia thu ani thu alo soya atang na hlea athu soinem nge nan a lekhathon copy le milisai ipte nut chia te chu aron por chuak nge ngeya lekhathon chu tong le tu chuan an leta indiriam na le in mu sit na thu deng khong tak tak clear alo nia mi pasang sang imut pui kwal nuwa hi chuan kei katan chuan khowela meichete nomber ilonita tin thu akhar nge nge ti chuan ipte po chu anan honga engkim aron fia takwar mai ipte apek ma achak masazet lo chu penatan poi over bon tuar turu aniringot mani than khur layang chau alonita ipte chunga chuan pena document poi mo tak tak alo nuala tunmai medical school a akal thin ti an muchuak tatlat maya chuta athiam thei pol alo ni nge nge milisai thatu medical thila thiam na nei ni nge ya anrin nen chuan ain mil chho ta hle amai ro chu fin fia na fum fe an na nei chuang lo rin hlel na thu ringot chu court ma din pui tham ani lo awangin anem nge na thatok tak an nei angaya ti chuan investigator de chuan pena chu arukin an zuita anileng hun mandan la chu chhui alo hau tak em lo le ngala be seina ain hong chozel amai ro chu thlani zet an zuiruk nuwa po engthil ma mu chua beltur aom lova investigator de chuan malak dan dang style shan deuh hlek an apply ta pena chu Chinese ani angin an namzia an ti dan phung milin an han dor ta
Chinese namzia pakata chuan kholian vaklawa cheng te chu nupui ten an thenin khai keizong kan nuin mindu to love tien tirnan lukhum shing an khum thina chu an nam zemil chuan penaril ru han dek deuh zar turin investigator te chu lukhum shing kengin penadora chuan an vakala pena chu mani indu ve tok tak chapo velar chi ani boka beise angein alo saphat mai athin tirima achezia enzui chu investigator te tumber ani angin pena chu an bol so te a arukin an zui ta chu tianga penaril ru an han de deuh zar nu chuan thlani lai lo en thlaru to tu te chuan chumitlaya chuan penanun phung adang lamti an hmua zandanga ti ngai lo angin zandar sompani vela Toronto tuipui lampanin achuaka amuna thlen chuan akar hnunga tangin plastic bag aphora tuipuya chuan apai talang lang maya heti chung hian police ten pena ina arukin recorder an lo da boka an hual chep ta hle pena chu Toronto tuipui kama ati turang angte ati zon nuwa chuan a thian te pani som koin aina chuan anin phur ho tangeya lelama tanga lo ngai tharu kiau tu anom ti selek lo chuan an han ti tanak nak maya pena chuan Canada rama dan chungchang te soin tual thana man ruwa mu chua ani zet lo chuan in man ngot theina dan aom lo thu te misual chu engang point police ten ring hlel som sari ma se fin fiana thatok tak aom lo chuan zel bang azut ngot thei bik lo thu te chu in ti thei tak chuan a soi vel hama a konfi viau mai ma se a konfi sual vedet mai thei lui kama athil pai kha investigator te chuan an lo chhui zui ngal chara plastic bag chunga chuan chemte panga le sachan chem pakhat alo ama a chiang tran ta viau mai chung an thil mu chua chu forensic lama mithiam te nena an han thon ngala chema te chuan pen fingerprint engemozat an mutangeya fin fiana dang zon angai talo ti chuan police te chuan rui weng panachu an manta court chunga prosecutor in milisai Thihna thil khandan ni omang chu heti hian a choita pena chuan milisai lekha tur chu tumlok nei ranin aziaka amizia hriat chianema wangin a huat tur le a thin kheizak tur nia a hriat ngei chu ziakin avapeta milisain an chiar chuan pena beise yang ngein chu lekha thon chuan na athokta indiriam na le in musit na ngai theilo chapo le tha in ti ve tok milisai ngeng a chhun ta sak maya availin class lama po ril rupelei theilovin angai tuana abing tamup mup maya chumdang ain a student chu aban ma pui taringot maya ti chuan penadora chuan akaltlang hala vachua chal ve shep tumin ain shosana sa hlea amai ro chu pena chuan tongkama inbe na ringot chu du tok lovin abial nu hlui meiche om nem zok chu siam sheinen alo ma chonta ani ti chuan rui weng pena chu milisa hongi tha thu buaya chuan first degree athiam lo chantir niin dam chung lungin tang tura achung thu rel ania parola chhuwa phalsak anilo pena chuan athil ti chu pomin milisai chu atha ngei thu asoya amai ro chu atha na mun le atha dan kim chang te chu asoi du tat lo awangin milisai tak sala bang te po chu mu chhuwa lovin aum ta ani